dokso akhan tun huna hian sei nge ngai ka hriat chu dokso thei tur khan chili theng ngai ti lai kha mi pui te hian kan hriat lo ka lau tu kan chili theng ngai tu dokso ni tur chuan thil pali a ngai tur ni thalai tak mai kha kan chiang mi pui te point kan chian ngai coach te pon kan chian ngai player te pon kan chian ngai referee te ringo tina kan hriat ta kha atok lo ni dik che min tran lo te ka ta chu ta chuan dokso thei tur chuan kha fall khen na mun na kha goal nen a in nai a halu tuk tur ni lo ti mai te an goal chu hei in khel chuan kan tum ber chu pe goal ani mo chu wang chuan kha fall khen na mun le kha goal a kha a in hat lu tuk chuan dokso ani thei tat lo in ang pon fall chi ma se mo pakhan na chuan kha chu wang chuan a dokso ni tur chuan fall khen na mun le goal a kha a in nai thok khat ngai phot mai ti chuan a dot le chuan number of defender in titang fall kha lo them chia khan tian ate karania defender on fall chia khan mo defender kha abul nai an unai tan pui tu la nei thei do ni ti la tan pui tu kha bola kha ta fall lo ta se tlang ta se defender dangin aron ti boyanin mo kha kan ente la ngai ta ni poi mo le kha ti boy thei tur defender dang an zeu ani kha chuan dokso ni alani thei chuang lo dokso ni tur chuan defender kha an lo an hlat khle angai chiang a pathum na chuan kha bola kha iti mai te an thunun chun zom thei ni ngem mo thunun chun zom thei ani ngem bola kha entina defender kha ran fall ta thak maya kha bola kha a fall kha tinan bola kha akal na lutuk thei so ta thok dei thei kha bola kha ama thunun chun zom thei ngem fall lo ta se ti kha ngai tu te la ngai ta ni thunun chun zom thei ani le ni bola chan tir thei ni ti lai kha poi ti chuan a dot a to bera chuan a direction kha a ball khal dan kha a ball kal pui tum dan kha sir do ate lam dei chuan mo he ta pai wa to goal zone ni la wa he ta bola kha a control mo a bum tum na kha bola he ta ni dei chuan goal zone a khalu lo kha chuan goal zone a khalu nei chau khan dokso chu ni thei lo ni kha thil pal So ये कैसा वायरस सनस्क्रीन आइस जैकेट है जो गर्मी में